Hringnunah chuan kawng tam tak zawh a ngai a, beidawnna te, hrehawmna te, selna te kan tawng fo va, kan beih let a, kan do let a ngai fo thin. Hmeichhia chu a awm nem zawk kan ni pawh a ni mahna, mipa ai pawn kan chak lo bik pawh a ni thei e. Mahse, hmeichhia chu a huaisen a, a tum a ruah a, beidawnna khuar khurumah pawh hnuh liam ni mahse, beiseina nen chhuah tumin a bei fan fan thin. A tuar a chhel em em a, eng dinhmunah pawh ding se chhel takin a hmachhawn a, a sual chhuak thin. A mittui a tlak pawhin a mitmeng chu huaisenna mitmeng a ni a, hneh chhuak turin engtianga harsa pawh a bei fan fan thin. Mipa tan chhungpui nu a ni a, eng harsatna pawh thleng se a hlawhchham ngai lo. Hmeichhia chu mi zahawm tak a ni. In chak lo pawh a ni mahna, mahse chhel takin eng harsatna pawh bei ula, in tluk changin tluk hlen tum lo ula, a hrehawm a ni mahna. Mahse, hrehawmna karah hlimna a awm thin tih hre reng chung leh chhel tak leh huaisen taka hmachhawn turin in ti chak fo vang che u. Hringnunah hi chuan harsatna tam tak a lo thleng thin a, mahse hmeichhe huaisen chuan a tuar chhuak a, a bei let a, a hma lam thlirin a bei chang chang thin. Pathian inzawm tura siamte zingah Unaunu te hmangaihna leh mawhphurhna hi sang tak a ni a, in unaunu ka nei hi ka lawm a, unaunu mai piah lamah ka tan thian tha tak in ni. In mawina leh thatna hi lo vul zual zel se, Pathianin nupui tha tak leh chhungkaw tha tak din turin venghim tlat cheu rawh se.